Keini pawh kan puitling chho tan a, Lucknow-a min hruai ve hma chiah khan ka pa pawisa kha zat ve la chhuakin pute kut a dah a, kan unau awm ve lo mah ila, ani'n pa chan changin min lo sak chhunzawm sak ta a ni, tia min hrilh chuan Sangzuala rilru hah thei dan tur ka hrethiamin ka hria. Liansangzuala, Bungrukna, Ziaktu, Becky Rafa Renthlei. Remchangah kan la sawi chhunzawm leh dawn nia tiin restaurant chu kan chhuahsan ta a. Taxi a kan chuan lai te chuan Mimtei thusawi kha ka ngaihtuah reng a, a patea ka dem hle. A unau fate chu a lo hmangaih ngai miah lo tihna nia. An sawi dan hmangah rethei zawk zawk an nih hmel si lova, an ngeiawm tak zet. Sangzuala nen nizana kan awm dan te kha ka ngaihtuah a, ka inthiam chiah lo, ka khawngaih ru hle bawk. Hei, ka thil sawi kha au mama hrilh miah suh, min hlap er a ni mai. Chuan zaninah nizana kan tih bang kha chhunzawm leh ang aw. Enghelh nei lo fahran hian a nui kar kar a, ka nui lo thei lo. A la naupan nang chiin a rilru a thianghlim tih ka hriat sak thung. A chi tawh loh, kan tih dawn pawhin mut dawnah chauh mi nan hria ang, ka ti a. Ka ngah mai sia e, kan inzo seng angem aw, a ti nai nai a. He nu tak hi chu thu tha hrilh tur zawkin a duh dan kan zawmpui tlat si hi ka va sual si em. In kan thleng a, an lo la buai hle a, a thenin chhuat an nawt a, Sangzuala leh Tlanan silpawlin zarna tur an lo siam bawk a, min hmuh ve leh nilengin in bazar dawn emaw kan tia a lo ti a, thinrim hmel erawh pu lo. Mam, thil in la ei lo ang tiraw? tia Mimtein a zawh chuan, Teh suai, buaipui hman kan awm lo, kan nghak tawp cheu, a lo ti a. Restaurant atanga kan thil hawn chu dining table a dahin thingpui ka lum a, ka kawng a kham ut ut. A pute fate pawhin min nelin min u en ve hmiah. Tlai lamah vawk la turin Kimkima leh Tlan an kal a, an thiante an sawm belh dawn ni awm tak a ni. Sangzuala nen mumalin inbiakna hun pawh kan nei lo. Nizan chungchang sawina hun a awm lo hlauh zawk a, ka lawm viau. Mahni tlat tlatin kan tla ni deuh ber. Mimteiin min zui kawi reng a, a tawng peih reng hi fak awm. Dik tak chuan ka ngaina, unau hmeichhia ka nei lova, hetia thil sawipui tur ka neih hi nuam ka ti hle bawk. Ka nuin min lo khawl avangin inchungah ka chho zuai a, anni pawh mumalin ka be bik lo. Sangzuala zawkin kan buai thu a lo hrilh hlauh zawk a. Bawi, in va buai awm ve, a rawn ti a. Kan buai thu leh ka motor chuangin phone ka khawih peih lo tia chhuan lam ka siam chu a awi a niang, min hau lo teh tlat. Fimkhur takin awm la, mi mit tikham zawngin awm lo bawk la, Sangzuala te unau kha i theih tawpin pui ang che, tia sawi ngai bawk a rawn sawi leh tawh. I u Chhanhima te nupa in i zin kha tul an ti vak lo va, lungphun zawh veleh rawn haw rawh se, cham kher a ngai lo an tia, a rawn tih chuan, In hrang atangin ro rawn rel tum lo mai rawh se. In phalna kal ka nia, in phal chin bak cham belh ka tum hleinem, ka ti a. Nia, anni pawh ka hrilhfiah tho. Eng eng emaw hian rawn sawi a, a buaithlak ka tih zawng tak. Ding nghet a tukin a lo kal a, i kalna min zawt a, ka sawi lo, a tih chuan ka ner sawk. A that chu, i lo hau hrep lo nia, tiin ka nui zui hak hak a. I a thin emai, chutiang a tih kher tur a ni ngai lo. Fimkhur la, chanchin rawn sawi nachang hre bawk la, a ti leh zung zung a. Mikhual an tam dawn em tih vel len in a nuam em tih te min zawh hnuah kan inbiakna kan ti tawp a. Ka hawi chhuak chiah chu ka room kawngka biang nghengin Sangzuala a lo ding a, a inkuangkuah than bawk. I lo luh lai ka hre miah lo, ka ti sap a. I tawng tui em a, ka be buai duh lo che nih kha, tia min rawn panin, I chau em? Nizan i mu tlem sia, a ti deuh kher a. I chhia, kiri, lai zeta ka tih chuan, Duatna hun che pawh ka nei lo, ti supin ka khabe a rawn dawm a. Duat hliau hliau rual ka nia mi? ka lo tih chuan, Ni e, nizana i hmelthat zia kha, tiin ka hmui a tawk zauh a. Kal mai teh, miin min lo hmu ang, tiin inlak hran ka tum nghal a. Min hmu mah se pawi tihna ka nei lo, nizana kan mu dun lai te kha min rawn hmu se, nui ruh ruh chung hian a ti a. Liansangzual, vak vak zel a che, khati au te chuan ka pawng sual che maw tiin an rawn kal khawm ṭuk ṭuk mai ang, a ti duh lek. Tak takin chhuah lawk ka ngai a. Hruai che duh viau mai la, Mimtei nen eirawng lo bawl dun mai ru aw, ka pute te leh ka nite inah ka kal a ngai tlat, tiin min vawnna thlah a. I nite nei kal dawn maw? tia ka zawh chuan, Kal dawn e, ka ni alawm, ti chauhin min chhang. A chhuah dawnah ka hmui a fawp zauh a, kiai suk chung hian, Zanina bak chu ka chhunzawm leh ang, zuk ti kher a. I chhe hnap a nih chu, ka lo ti a. Naom, a ti hluk ringawt. Tawngkam hi ka sum kar lo ve a, min hauh tamna ber a ni bawk. Tawng tlem viau e ti lo hian ka ngaihdan ni loah chuan ka tawng hlawk thei hle. Ka sim thei lo a chha chu a ni e. Ka dinna tukverh bul atangin bike a sang zual a tlan chhuak tur ka hmu zuai. Mimtei thil min hrilh avang khan amah ka duhna leh khawngaihna pung sawtin ka hria. A kum ang rualah khan a patea hnial harsat dan tur kha. Mahse a ni zawng, luhlul leh tum ruh ta ngang a ni a, ngaihtuam a ni lo. Assam Regiment atang tam tak an awm a, tlan a, a thianpa ngei pawh hian a tluk lo deuh chu a ni e, rilru an inneih hleih e mai. Inhnuaiah ka chhuk a, Mimtein chaw lo chhum dawn chiah a, tlai lam dar li a pel tawh, a zualpui kan zo tawh a, fatu tur ho zaninah an inhmu khawm ang a. Thingpui lum tur hmeichhe ho chu Mimtei leh Kimkiman an sawm tawh thung. Tlanhlua nen pawh kan inbe mumal tawh bik lo. Tlangval ho tak mai a ni tih fiamthu a duh danah ka hre mai. Mimtei a chhaih zur zur reng a. Pasalah min nei la, ka siam nuam viau ang che tih vel mai mai kha tawng duh dan a ni a. Mimi huat tawk a tling thei viau. An inchhang fek fek reng mai. Zanriai khamah fatu ho an thu khawm a, Mimtei room ah ka awm a, Sangzualan a duh dan vel a sawi lai chu ka ngaithla reng. Tlai lam dar thum leh chanve a ruai ṭheh hman tur leh dar khatah hun ser an ṭan dawn tih a sawi a, ka hre ve chiah. A pute nen engkim an ruahman a, dar 12 aṭanga zai ho tur a ni a, hun serh ṭan tak erawh dar khat tihna a nih chu. Tualchhung bakah ṭhen rual ṭha hmun danga mi an sawm nual bawk. Unaawm, engtikah nge nin nei ang? Tia Mimteiin min zawh chuan chhan mai dan tur ka hre lo. I u zawt rawh, ka ti a. Chi aw, nakinah ka zawt ang, a la ti tak deuh deuh nia. Pasal neih hi ka chak fahran tawh lo, zawi sapa ka tih chuan min en ha a, ma ka tih hmel viau. A hma pasal i neih khan engvanga inthen nge i nih? Min hrilh duh em? a ti a. Nuthlawi ka nih a hre sa vek tihna. Dingheta nen kan inneih dan leh kan inthen chhan tawi fel taka ka hrilh chuan ka ten chi, mipa ler hi ka ngaisang hlawl lo, a ti leh hmiah. Ngaihzawng i nei ngai em? tiin ka zawt a. Nui hak hak chung hian a neih loh thu leh a nei dawn a nih chuan a u hrilh hmasa ka tum tih sawi a, ka nui nasa hle. Naktuka thawmhnaw inbel tur min hmuh tir a. Au mama hi ka hero a nia, nupui nei lo mahse pawi tihna ka nei miah lo. Ngaihzawng a neih awm pawh ka hre ngai lo va, mahse nangma chungchang min hrilh zan khan Kimkima nen kan khawngaih lutuk a, kan lo ngei ve ringawt che a, a ti a. Enge min ngei teh ngawt ka tih chuan pasal i neih san kha kan hua lawm, mahse a hnuah amah na sawi fiah a, kan dem ta lo che. Hlim deuhin awm ula ka ti, sipai nupui nih hi ka chak zawng a ni miah lo, a ti leh lawi a. Ka chak bik lo, ka ti sap a. Maw, i chak lo maw? Ma ka tih hmel hle. Chak nang, ka mumangah pawh nih tumna ka la nei chhin ngai lo. Mahse i u nen kan innei a nih chuan sipai nupui ka ni dawn tihna a nih mai chu, tiin ka nui hak hak a. A, engpawh ni se, innei tawp ro. Amah lakna aw awm mahse kan bulah i awm anga, tiin nizana kan thil in bang kha rawn phawrh a. Ka u nupui nih hunah chuan in a phal dawn der si lova, tunah in keuh ang, kawngkhar lo va kalh la, ka lo thli ang, a ti leh tut tut tawh. A la hma e, chaw kan ei kham chauh sia, tia ka lo hnial chuan, nakinah chuan hun i nei tawh lovang, hmanhmawh mai rawh, ti leh thaw rual a, ka nui tawp. Lehlamah Sangzuala te ho an tawng bawrh bawrh a, an la titi tui viau. Keini pahnihin thawm dim zetin vodka kan in ru dun a, a rim a na vak lo nge, Mimtein a thlit lai pawhin zu rim ka hre mang lo. Ka lawngtlai kal hi sual ka zir a ni ringawt, tumah dem tur an awm lo va, keimah duhthlanna vek a ni. Helai ka cham chhung chauh atan ni rawh se, a bak chu ka sim hlauh ang. Tlanan room kawngkhar a rawn kik a. Mimtea ko pah bawk a, hawn sak suh tia hmui phuna ka hrilh chuan kan hawn loh ten min ring hlel vek ang a ti bawk si a, ka va hawng ta nge nge a. Misual pahnih tia rawn hawi kualin a hnar a len kual vel a, ka va ngei mai mai tak. Bro in a hriat vaih chuan ka nuamsa dawn miah lo a nia, fimkhur ang cheu chuan khawi ka duh ve a la ti zui a. Hmanhmawh zetin Mimtein a thlit sak a. Heta awm reng suh, chhuak leh nghal rawh, ka u in min ring hlel ang a ti a. Ka thu in awi loh chuan ka hrilh ngei ngei ang, naktuk ka thawmhnaw hak tur min nawh sak ro, a tu emaw zawk zawk khan tiin a chhuak ta a. Tlanhlua chhuah hnuah no hnih ve ve kan in leh a. A thlum lek lek a, a tui phian. Sangzuala WhatsApp atangin ka va bia a, ka chau lutuk, ka kawng a kham vek, beer kan in dawn tih ka va thawn a. Tu nen? tiin rang takin a rawn reply vat. I nau nen? A tul ber lo ang, kan zo tep a, i room ah chho rawh, keiman ka pe ang che, ka naute bulah in a tul lo, a rawn ti a. Insum hman lovin ka nui hak. Sangzuala nen kan inbiakna chu Mimtei ka entir a, I van pha kar tak, in ve kan dil chhin ange aw, tia nui kar kar pah hian a phone a khawih nghal a. Ka rui deuh tawh tih ka pha lo, ka awmdan nuam ru zet avang chuan lawm lovin ka nui leh ringawt zel. An unau van inbiakna min hmuh tir chuan insum zo lovin kan nui dun a, kan nui ring tha ngam si lo. Fatu ho teh reng pawh chuan va haw har tak, eng em em nge mawn sawi le? Sangzuala nanau WhatsApp atanga rawn biakna chu ka chhiar nawn leh a, Naomi tel lovin ka room ah chho la, ka lukhamah chahbi awm ang, kha kha wardrobe hnuai drawer hawnna a ni a, beer pahnih kha la la, a bak engmah khawih suang che, tun bak in inbeisei tawh bawk suang cheu tih hi a ni a, kan va hlim si em? Vodka um ruak paihna tur ka zawn chhungin inchunga ni chho thung a, ka nui a la za reng. A phalna thlapa beer in hi thil finthlak tak a ni. Tlanan thawmhnaw nawh tur a rawn keng phei a, Sangzuala pawhin nawh tur a nei ve ngei ang, mahse zanin atan chuan ka peih lo. Mimtein a nawh sak a, chumi chhungin uluk fahran hian beer ka lo dawm thung. Kein khat kan in zo tep tihah Sangzuala a lo lut a, Mimtein tlana coat a nawt mek thung. Aumam, i thawmhnaw nawh ngai ve em? Inla confi zetin a zawt a. Ngai lo e, i nawh zawh mu ang che, nangni pahnih hi awm dun tlak pawhin ni lo, in sual ru tlat tiin nelawm vak loh hian min rawn melh a, ka lo hre lo der tlat thung. Hmeichhe tan zu lam kaihhnawih chi reng reng hi a mawi lo va, a zahawm lo bawk. Vawiin a intal hah em a, ka khawngaih mai mai cheu a nih kha, a bak beisei tawh suang cheu, i hria maw Mimte? A bik takin nang phei chu i la naupang lutuk, a ti kher a. Mimi chu a ngawi reng. Nam, rawn chho har suh ang che, kan intleuh ve zuai ang e, tiin min chhuahsan ta a. Awi, awi, ka hlau hman lutuk, tiin Mimte a thaw halh a. A tawng dan atangin a rui tih hrilh hran pa ka ngai lo. A thawmhnaw nawh a zo tawh a, khumah thuin kei dressing table hmaah ka thu thung. Ka men dan a dik lo tan. Darthlalanga ka hmel lo lang ka hmuh chuan ka nui sak a. In zo vat ang, trek hmuam a lo chhuk leh hmain ka tih chuan Mimtei a nui hak hak a. Ka hrilh dawn, a la ti zui. He nau bulah hi chuan ka upa zawk a ni tih ka theihnghilh fo dawn a nih hi. A nun dan ho lam leh hawt ru riau si hi ka lawm tlat. Nurse a nih ka ring lo rum rum zawk. Ka phone a rawn ri a, Sangzuala. Ka pik chiah ti a, ka lo hruai kher chei phut em ni? Lo chho tawh rawh, a rawn ti a. Yes sir, ka sawi zawh rualin a off nghal hmak. Mimtei hnenah ka chho dawn tih ka sawi a, zan in chauh chu lo riak ve la, mama ka dil anga, a ti a. I duh leh dil chhin rawh, ka ti ve mai. A phone ta ngei a, engtin nge rawn chhan pawh ka hre lo. I sual ka ti, i sual e, i ta bik pawh ni lo, tia phone off in lukham bula theh sawn daih a, a phal lo tih ka hre mai. Au mama hi chu a khirh mah mah, a ti sap a, a rui lungpuam deuh nge a ta chhuah hmel hle. Rei lo te hnuah Sangzuala a rawn lut a, Riah dun a tul lo ka tih chuan a tul lo a ni mai, nang pawh rawn chho ve nghal mai ta che, a ti nghut a, a nau nen kan ngawi dak. Ka thutna atanga min pawt thovin, Chho ang, Mimte, Nang pawh mu tawh rawh, a ti leh a. Au mam, zanin chiah lo riak ve se, tiin a dil leh a. I fel kha, mu tawh rawh le, zingah in inkawm leh dawn nia, dam deuh zawk a tiin Mimtei bulah va kal a. Puitling taka awm tur aw, nulai nih tawh kha, tiin a bianga fawh sak zauh a, Mimtei ka lo khawngaih ve ringawt. Sangzual, zanin chiah, englo, zanin chauh ka riak ang, sehchilh deuh nakin ka lo ti ve a. Nanga pawh chu tia min pawm nawlhin, Mim, mutui le, zingah min lo kai tho dawn nia. A nau chhanna pawh nghak tawh lovin min chhuahpui ta a. Sangzuala tak hi chu a ngaihna a awm lo, tuman kan nawr lui thei lo a nih ber hi. A khum zau zeta min mut tir lai chuan ka meng ṭawk ṭawk a ni ber. Naom, i rui a nih kha, a ti hluk ri chu ka mang hriat ruai ruai. Ni e, ka rui. Ka ruih dan hi la nuam em em zui. Tui taka ka muhil lai chu ka harh hlawl a, ka luak a chhuak nghal ut ut. Ka khumah ka lo mu fel at a, Sangzuala'n min pawm chhoh lai leh khuma min mut tir lai kha ka hre ruai ruai. Khawiah nge awm daih le? Keimah te chauhin ka mu bawk si a, thawh tumin ka inbeng kang a, ka pum a let nghal but but. Chuta insumna pawm hman lovin khum bula dustbin ah chuan ka luak puat a, zu leh beer rim a nam nghal rum rum. Chawl miah lovin ka luak ngat ngat a, tui ril hlir a la ni zui. Ka room kawngkhar a rawn inhawng a, Sangzuala a rawn lut a, I zia meuh nang e, tiin khuma a rawn thu thla a. Ka sam hnawk nuai chu hui mam thuak thuakin, I luak a la chhuak em? Zawi sup hian a ti a, ka bu nghat ringawt, tawng pawh ka tawng peih lo. Dustbin a ka luak chu a melh zuk a, Ka va paih ange, tia tho nghalin dustbin nen a chhuak ta a, ka va zak tak. Khum bul dawhkana tui bottle chu banin ka in khawlh khawlh a, ka harh ta huai mai, ka luhai pawh zia ta. Sangzuala rawn lut leh ta a, dustbin leh garbage bag a rawn keng bawk a, ngawi rengin a che mial mial a, khum thawhsan ka tum chuan, Khawiah ngei kal dawn? a ti sup a. Bathroom ah tia ka chhan rualin khum atanga chhukin bathroom lam ka pan a, ka pai deuh dat. Min rawn zui lo va, min ngaihsak awm pawhin a awm lo. Khum chungah thuin ngun taka thil ngaihtuah hmel a pu. Nuam ka ti viau lo, inthiam lohna hlirin ka khat a ni ber. Ka hmaite phiin ha ka nawt nghal a, ka harh chiang ta khawp mai. Ka sam hnawk zet chu hui mam thuak thuakin ka chhipah ka ving vial a, ka luak hrep vang kha nge ka hmai a dang deuh lap. Room ka luh leh chuan a thut dan ngai renga thuin Sangzuala lo la awm a, biak mai dan tur ka hre lo. Zing lam dar thum a pel tawh a. I zia deuh a nih hmel, ka mutsan ang che, tia rawn tho chhuakin min en miah lo hian a chhuak zui nghal daih a, min hau miah lo kha mak zawk. Thinrimin min hau chiam se ka tan a nuam zawk tur a nia, khatia mikhual satia leh hmelhriat pangai ang maia min bia kha na ka ti deuh tlat. Min ngaihsak khu chuk turin ka beisei lo, mahse tuna a awm dan kha chu a hawihhawm mah mah. Khumah ka mu meng kar a, Mimtei kha engtin nge awm ve ang le? Sangzuala kha thinrim awm angin a lang hran lo va, a lawm tihna lah a ni hek lo. A nau nen naktukah min hau dawn a ni ang, ka huphurh lawk hle. Ka lo muhil leh daih a, ka harh leh chuan zing lam dar saril a ri lo deuh. Darkar li deuh thaw ka muhil leh tihna a nih chu. Zan lama engmah thleng lo ang maiin ka harh vak a, ka tho chhuak nghal daih. Mikhual neuh neuh an tam tawh dawn si a, inbual nghal law law ka tum ta a, ka sam a ro har thei si a, midang thawh hma lo intih fel ka duh. Rei ngial ka inbual a, zu ṭhing rim ka nam lo turah ngai ang. Sangzula thawmri va hriat tur a awm lo va, a reh ṭhiap. A la tho lo zawk nge a tho tawh tih pawh ka hre chuang lo. Inhnuaia ka chhukin Mimtei a lo awm a, min hmuh veleh nui sang chung hian Kaihthawh che ka lo tum chiah a, tiin tuilum in tur min pe a. Nizana engtin nge awm? Zawi te a ka zawh chuan ka muhil, engati nge? a lo ti a. Ka awm dan leh ka luak tih ka hrilh chuan, Awi le, Aumaman min hau dawn a nih chu, hlauhthawn hmel fe in a ti a. A la tho lo em ni? tiin ka zawt a. In hnuaiah fatu ho nen an awm, vawk pawn talh vek tawh alawm. Tuilum kha in zo la, thingpui zuk pek a ngai dawn a nia. Thingpui lum tura kan sawm te kha chu chawi kham lamah chauh an lo kal dawn a, zing karah chuan kan pahnih a kan chet a ngai rih ang. Fatu ho in inhnuaiah tukthuan an buatsaih dawn a, helamah thingpui kan lum thung ang, a ti leh zung zung a. Chumi hnu chuan kan buai chhunzawm ta nghal a, keiin thingpui ka siam a, an in salad leh hmarcha vel a lo buaipui thung a, hmeichhe dang fatu tura an sawm te pawh inhnuai lamah an awm vek a nih hmel. An inhnuai ber an la sak zawh loh ah khan ei an siam dawn a, thenawmte tibuai lo zawng a chet a tha, Sangzualan a tih vang a ni. An inkawtah silpawlin an zar vek tawh a, thutthleng an rem diam tawh bawk, an tho hma awm hlawm hle mai. Sangzuala teh reng pawh hi min kaihthawh ve mai tur a nia, a hun lo lo ah room a rawn lut a, a hun ah bo leh daih a, misual chuk chu hlawm lian a ni. Tuna kan awmna i chawi kham lamah chauh thutna dah luh an ti deuh khan ka hria a, hun serh hmanna leh zai ho tih ang reng te ni dawn a, programme kimchang pawh ka la en lo reng reng. Fatu ho thingpui pe turin Mimtei nen inhnuaiah kan chhuk a, an lo phe buai nasa. Mipa 20 vel leh hmeichhe paruk vel niin ka hria, a tu amah hriat ka nei lova, Sangzuala bula ding hmeichhia erawh ka hmuh hnu a ni. Lunglei atanga haw rualpui lawm i kha niin ka hria. Thingpui kan sem a, mipa hoin min fiam nak nak laiin hmeichhe lo awm ve te erawh chuan min en duh hle thung. Lawmkimi leh Sangzuala ding dun chu ka va melh zauh a, enge an sawi hriat mang si loh hian an phun sep sep a, ka run ang reng. Inhnuai kan awm chhung zawngin vawi khat mah Sangzuala'n min be lo, min hrehawm ang pawhin a lang lova, ngawi rengin thingpui no a ban a, Lawmkimi bawk a ngaihsak leh daih. Tlana zawkin ka mut that leh that loh min zawt a, chuti ni lo se chuan ka hawi hai viau vang. Unawm, Mama nen in inhau em ni? tiin Mimtein min zawt a, kan inhauh thu leh nizana min buaipui dan vel kha ka sawi a, chek tlak tlak chung hian a thinrim a nih chiah chu min mawhpuh vek mai dawn nia a ti ta ringawt a. A ho lutuk, ka duhthlan na nia, midang puh kher a ngai hleinem, rilru nuam deuh khan awm rawh aw, nakinah kan inrem leh mai ang, nui hak hak chungin ka ti a, ka chhungril erawh nui lo hrim hrim, inrun luih ni awm taka kha tia awm kawi vel kha ka rilrem zawng pawh ni nghal lo chuan puitling inti ve si, nep sazu lutuk. Mahni buai buaiin kan buai hlawm a, tukhruan pawh kan ei rual tawh lo. Inhnuai lamah midangin an ei vek a, Mimtei nen inchungah kan ei daih. Fatu tur atana an sawm ni lo. Anmahni rawn puitu an chhung hnai vai te pawn haw hlawm tawh a, kei pawh Mimtei room ah awmin ka sam min roll sak a. Mikhual lo lawmtu pawhin awm nang e, mipa aw thum deuh hian a rawn ti a. Insiam tura room kan pan vek avangin choka lam leh sitting room ah tuman awm lo a nih ka ring. Mimte a chhuak vat a, ka chhuak ve lo. Ehe, pate, inchhungkuain em niin lo kal, lo thu rawh. Mimi tawng dan atangin a pate a lunglei ami kha ni tih ka hrethiam mai. Ni teh suai, i lo nula tawh hle mai, i nui chhun a nih kha, a patea bawk chuan a ti leh a. Tikhan lo thu rawh aw, kan insiam laklawh lutuk a, au mama lo chhuk tep ang, tia Mimtein a chhan chuan a patea chu a nui huk a. Ka rawn dak lut satliah, nakinah ka rawn kal leh dawn nia, a ti a. Ner nang chunga Mimtei lo lut chu enin, A kal leh daih lo, ka lo ti a. Aw, a hmela min hmuhsitna lang kha ka ngei, buaina an rawn siam vaih chuan ka ngawi tawh lo chiang khawp ang, a ti tan tan a. Theihnghilh daih rawh, engtin mah ti ngam lo tawp ang cheu, vawiiniangah ngat phei hi chuan ka lo ti a. Ka sam a rawl zawh hnuah engmah sawi tawh lovin inthlak turin ka room lam ka pan a, a pate te chuan lungphun an rawn hmanpui dawn tih na ni ngei ang. Ka inbel tur thawmhnaw la chhuakin ka inthlak nghal a, Sangzuala nen tun thlengin kan la inbe lo. Nizan vang khan a thinrim tih ka hria a, min peh hel ngar ngar tih pawh ka hria. Mahse a ti dik lo tu zawk ka nih avangin ka ngawi reng a, biak hmasak tumna pawh ka nei bik chuang lo, a lungawi ve leh mai ang chu. Ka insiam zo chiah tihah ka room kawngkhar tuemaw hian a rawn kik a, lut tura ka hrilh chuan Mimtei inchei peih thlapin a rawn pen lut a. Mi an lo kal nual tawh a, i inpeih tawh dawn em? Tiin ka inchei dan chu uluk zetin min thlek a. Pe a ni mai, chhuk ila. En teu na awm, au mama ka la hmu lo reng reng. Kimkima phone turin ka hrilh a, phone a pick thei bawk si lo. Chhungkaw ai aw thusawi tur a ni si a, a room ah a awm bawk si lo. Hlauthawng tih hriat tak hian a thaw hlap hlap a. Khawiah emaw kal lawk a ni ang, a bike a awm em? ka tih chuan, Awm lo, a ti leh ringawt. Hmanhmawh takin inhnuaiah kan chhuk a, mi an lo thu thup tawh. Thutna awl tlem te bak a awm tawh lo va, Kimkima leh Tlana, a pute te chhungkua nen hmun khat an thu a, an kohhran hruaitu hun serh hmang tura an sawm pawh thu tawh. Sangzuala tih loh chuan chhungkhat an kim a nih hmel. A kalna sawi lova chu chen chen han thang bo, a ti awm ang lo thin hi ka tia. Va zawng chhuak turin thil tih chi a ni tawh hek lo. Rilru pangkhing zetin Mimtei nen thutna awlah kan thu ve phawt a. Khawiah chuan va kal ni maw? Hla pali vel kan sak zawh hnuah chairman a rawn ding chhuak a. Tanna te neiin leh vawiina kan punkhawm chhan sawiin thuchah tawi a sawi a. Chutih lai tak chuan kawngkhar pui lamah thawm a rawn awm a. Sangzuala leh a pate te pa fa a ni nen an rawn lut a, mipui an thum hak mai. Mi zawng zawng in hre mah suh se, tun hma an chhungkaw boruak hri an awm nual a, hetian rawn inzui lut hi mak ti awm reng pawh an ni. Ka pate te va hruai a nih dawn saw, sawi ve tal tur a nia, Mimtein a ti sap a, Ka ngawi reng. Chumi hnu chuan programme an duan sa angin an kalpui par par a, pawn lamah mi zahnih ai tlem lo an awm ka ring bawk. Inchhungah erawh a neitu chanchang deuh leh khualkhua atanga lo kal te an thu hlawm a. Tu khaw khain min ngaihsakin min en chuang lo, a tuamah hriat pawh ka nei bik hek lo. Chhungkaw aiaw thu sawi turin Sangzuala rawn ding chhuak a, a pute zawk ding lova mah rawn ding chu mak ka ti deuh. Kamis dum body fit hain kekawr dum tho a inbel a, a sang tha zuai zuai bawk a, a inhmeh thlup. A nu leh pa thih dan leh an chhungkaw dinhmunin a zir lo avanga lung an phun theih lawk loh thu te, duang a then rual an hui kim loh thu ah thupha chawiin an unau chanchin tlem a sawi a, tumah inthlahrung lo tur leh tlai lama chawhlui kilpui vek turin a sawm bawk. Rei thu sawi lo mah se inbuatsaihna tha tak a nei a ni tih a thusawi dan felfai thlup atang chuan ka hre mai. Ni e, ka hre chiang tulh tulh a, a chanchin chhe lam aiin tha lam hriat tur a tam a, ka lawm hrim hrim. A patea te pa fa leh a ni te chhungkua erawh kil khatah chapo tih hriat tak a hawi sang vah chungin an thu a, an mizia hi mak ka ti lo thei lo. Pa chanchanga engkim rel feltu tur zawk si. Kum tam tak liam hnuah pawh an la ngeng tlat a nih hmel. Thusawi tur zualpuiin an sawi zo va, thingpui in laiin Sangzuala kan bulah a rawn kal a. A nawlpui an zai ho lai hian thlan lamah kan va kal ve lawk dawn em ni? Ruaihreh zawh meuh te chuan mikhual vai liam an ngai dawn a, hun a awm tawh lo vang, a rawn ti a. Tun angah te kal chhuah chi dawn em ni? Mahse, hnialna hun pawh awm lovin ama chhuak ta nulh si a. Zui loh theih ni bik hek lo, ka zui ve ta tho. Pawn lamah mi 20 bawr vel hi an lo ding khawm a, Ka lang ul e, tia Sangzualan sawm chuan chung ho nen chuan kan kal ho ta a. Kan pahnih chauhin kan ni lova, a lawmawm viau. Mahse mak takin ka lunghnur deuh tlat nia, tul tawpah lo chuan min be lo tih thei a ni. A nu leh pa thlan granite a an siam chuan a lin a common lo khawp mai. Thla te laiin midang ho te nen pawh kan inbe bawrh bawrh a, amah Sangzuala ber a tawng mang lo, a rilru a thar deuh te pawh ni mahna. Thlan mual chhak lama midang ho in thla an lak lai chuan, Nam, lo kal teh, ka nu leh pa ka hmelhriat tir ang che, a ti a. A sawi zawh rualin ka banah a vuan a, thlan lung hmaah chuan min dinpuiin ka kutah nghet zet hian a hmer a. Nu, pa, Naomi ka lo hruai a nia, tiin a ngawi deuh vang vang a. In tel lovin tun hi ka thleng ve ta, in beisei ang pha lo mah ila, in fapa Liansangzuala hian tha takin ka naute ka lo enkawl zel ang. Ani hi ka naute tih lova ka mirin ber a ni a, Naom Lalmuanpui a nih hi. In dam laiin a chanchin ka sawi fo kha. In awmna atang khan min lo thlir ul a, ani nen hian chhungkaw din min phal sak ro aw. Zawi tham sup a tih chuan ka hnuk a ulh ringawt, ka ta chhuak titih. Sawi ve tur hre lovin ka ding ngawi reng a, ka mittui tla tur chu duh lovin ka khap sak sak a. Hetiang em em hian a ni maw Sangzuala hian min lo duh. Kei lah in ka ruih kawi khum mai mai a. A nu leh pa, a lei Pathian te awm tawh lo mah se an thlanah min hruaiin an phalna la dil cheu a nia. Ka inhaw ngawih ngawih. Nizan te khan rilru hrehawm takin a nu leh pa ngaihtuah chungin a mu awm si a, ka inthiam lo hle. I chanchin hi ka nu leh pa ka hrilh fo thin. An hmu ve chak em em che a, mahse i hmel hmu lovin an liam ta a nih hi. La dam se chuan tuna ka thutlukna pawh hi min zahsak ngei ang. Nam, i pasal atan min duh em? Min nei duang em? Tia min zawh chuan chhan mai nachang hre lovin ka ngawi rauh rauh a. Naom, a ti leh a. Ih, englo, kan inngaihzawnna la rei si lova, bah deuh naka ka tih chuan, Aw nge aih tih kha ni mai, inngaihzawn rei leh rei loh thu ah ka buai lo, a ti hmuk a. Hun rei lo te min pe rawh khawngaihin ka ti a, ka nei duh lo tihna ni lovin min zawt leh thut a, ka inring hman lo a ni ber. A tha lawm, ni rawh se, kan hun hman tawh dan chhut let la, nih chhunzawm zel i duh chuan lawngtlai chhuahsan hmain chhanna min pe ang che, ka lo beisei ang, lungawi chiah lo hian a ti a. Awle, tia kalsawn ka tum chuan a kut a phar zauh a. Rina, Naomi nen hian thla min lo laksak lawk hman em? Tiin kan chhak lawk a ding mi pakhat chu a bia a. Nichin khan kan lak tam tawh teh reng nen a va ho mai mai tak. Rina, tia koh pa chu rawn chhukin kan phone ve ve a pe a. A nu leh pa thlan lung langin vawi li lai kan la leh. Kei thlalak lawm lo hian kan hmeh det ve tak chiam kha. Khati chin kha ni leh rawh se.